May ni 16 2008 ah Uttar Pradesh, Noida building pakhatah chuan tleirawl kum 13 mi Arushi Talwar ruang chu ama khumah ngei thisen nena inchiah piah nuaiin a nu leh pa te zing tho chuan an hmu a. A lu ruh chu na taka vuak a ni tih hriat takin a khi tuar bawk a ni. A nghawngah chuan dimna tel miah lo a zeina hnu hma a awm bawk a. Heti khawpa nun rawnga tleirawl kum 13 mi chauh Ama room nge that tu hi tu nge maw ni chia? He tleirawl hian hetiang thil rap thlak tawng tur khawp hian tu pawi chiang nge lo sawi le? India rama tual thana awm tawh zinga mite mak tih hlawh ber leh case chiri ber hi i han chhui dawn teh ang. Arushi chuan a kar leh mai a birthday lo thleng tur lawm dan tur vel sawiin a thiante nen an hlim hle a. A thiante chuan a birthday party lawmsak an tum mek laiin A nu leh pa te chuan present atana a aw em em digital camera pek tur chu an lei lawk sa diam tawh bawk a ni. May ni 24 1994 ah Arushi hi lo piang a, hmeichhe naupang fel tak niin lehkha thiam thei tak a ni bawk a ni. Tleirawl rilru pu chho tan ve mek tih takah a piancham vawi 14 a lo thlen dawn meuh chuan A hma ai zawngin a lan dan leh hair style tih velah te pawh a buai chho ve tan ta hle a. Thiankawm nuam a tiin mi hlim thei tak a ni a. Nitin school a kal ve tlo tlo thin a. Chutiang bawk chuan a nu leh pa, dentist ve ve te pawh nitin hnathawkin an chhuak ve thin bawk a. Chhungkua chhun chaw ei turin an haw khawm leh dial thin a. Chhungkaw inlungrual leh inhmangaih thiam tak niin an lang a ni. Rajesh te nupa tan hian Arushi hi an fa neih chhun a ni a, kum nga chhung te meuh an beih fan fan hnuah harsa taka an neih a ni bawk nen, duat pawh an duat na rawh e. An khawsak a lo harsa zawk zawk lo bawk nen, aw zawng leh mit la deuh thil hrim hrim chu an hmaihsak ngai lo tih tur deuh thaw a ni hian a. Harsa taka an neih a nih avang hian keh thei dawmin an dawm tak meuh meuh bawk niin a lang a ni. Kum tin deuh thaw school chawl apiangin ram hrang hrangah an zin chhuah pui fo a. Kum tin Arushi hianin a nu leh pa te chu nu leh pa te ni bik angah te thil pek a pe fo thin a. Hei hi nikhua a hriat theih tir atanga a chin than dan a ni. An nupa nitin hnathawk a chhuak thin an nih avangin inchhunga che inchhunga che turin Darapani Nepal lam mi kum 45 mi Hemraj Banjaria an awmpui a. Kum 2006 atangin Rajesh-a te hian an chhawr tawh a, a hlawh zawng zawng chu an khaw lamah a nupui leh fate hnenah a thawn thin a. Chhiahhlawh mai mah ni se Talwar chhungkua te chuan chhiahhlawh chein an chei ngai lo a, an chhungkaw member ang maiin an en thin a, duhsak a hlawh hle tih amah ngei pawh hian a sawi fo thin a ni. Inchhungah pawh chuan ama pualin room a nei hrang a. Chuti khawpa duhsaka hmangaihtu nia ngaih Taluar chhungkua te fanu duat Arushi pawh chu a fanu ang maia enin a duat ve hle a ni awm e. Hemrasa chauh lo pawh hi chhun lama hnathawk tura chhawr hmeichhia pakhat Bharti Mandal a awm ve bawk a ni. Tuktin zing hma takah hnathawk turin a rawn kal thin a. May ni 16 a ni a, hemi tuk pawh hian ni dang ang thoin zing darukah Bharti chuan doorbell a rawn hmet ri ral ral mai a. Dan pangaiah chuan doorbell vawi khat a hmehna a, Hemraj chuanin kawng a rawn hawn mai thin a. Mahse hemi tuk hi chuan vawi nga lai a hmeh nawn hnu pawhin chhawntu reng reng a nei lo va. Hrilhhai ang reng taka a awm mek lai chuan chhungkaw nu ber Nupur Talwar chuan kawng a rawn hawng ta a. An kawng ka awm dan han sawi chiang lawk ila. A pawn lang berah hian gate a awm a. Hei hi tah la hmangin chhung lam leh pawn lama kal a ni a. A dawttu ah hian thir kawngka awm lehin hei hi pawn lama kal a ni ve thung a. Hemrasa room atanga chhuhin he thir kawngka hi a hawn thei a. A room kawngka hi pahnih awmin Inchhung choka hnaihah leh he thir kawngka pawn lamah hian chhuah theihna kawng hmun hnih a awm a. Gate pawn lang ber pawh hi Emraj hian intuktin inchhung atangin a hawn sak thin a. Kawngka pui hnuhnung ber hi thing kawngka ni thung a ni. Nupuri chuan thing kawngka chu rawn hawngin Hemraj-ah a hmuh leh hmuh loh a rawn zawt nghal a. Mahse Bharati chuanin a hmuh loh thuin a lo chhang a ni. Tuk tina gate va hawn sak thintu Hemraj ber an hmuh tak loah chuan inchhungah lut lehin Nupur chuan a call nghal a, vawi khat a ring a, Mahse tuman an pick up hauh lo mai a, a ti nawn leh a, call tlang thei a ni tlat lo ni. Pawn lama lo nghak mek tu Barti chuan a pi hnenah chuan chahbi chu balcony atanga rawn theh thla mai turin a ti a, ani pawh chuan a rawn theh thla ve mai bawk a ni. Tuk dang ang lo taka Hemrasa hmel a hmu lo pawh chu mak a tih ruk tawh teh lul nen. Inchhung an pen luh chiah chuan thil pangngai lo thleng mek nia a rinhlelhna chu nem nghain a awm ta chiah mai le. Pa ber Rajesh-a chu thutthlengah thuin rawl chhuain a lo tap hawm hawm mai a. Zan lama hnathawk thin a nih avangin zing an tho hma ngai lo tih hrechiang ve tawh em em tu Bharti tan chuan chung thil ngawt pawh chu mak tih lo chi ni lo ni. Engvangin nge chuti taka a ṭah tak mai an zawh chuan Nupur chuan an fanu room lam kawh pahin Hemrasa thil tih sawh va en teh, amah lah chu a tlan bo daih leh nghal tiin a lo chhang a. Room chhung a va luh chuan a thil hmuh avang chuan a mit nghal sulh a, a khawng lo chauh a ni ber mai. Khumah chuan Arusi ruang thisen nena inchiah piah nuai chunga lo let reng chu hmu ta a ni. A thil hmuh chuan ṭhawng viau mah se inthing harh vatin doctor a call nghal a, thenawmte ho chu a ko nghal chuk bawk a ni. Rajesh-a te nupa chuan police call aiin an chhungte call hmasak chu ṭulah an hre zawk te pawh a ni mahna. Police aiin an chhungte chu crime scene-ah chuan an rawn thleng hmasa zawk tlat mai ni. Dar sarih leh minute 15 ah police an rawn thlen chuan Chhiat tawk mek te chhungkhat leina zawng zawng deuh tho bakah thenawm khawveng mi 15 lai mai chu crime scene ah chuan an lo phu luai luai tawh a. Hei hi a pawi ta ber lai chu a ni. Tualthattu han chhui zuina atana thil pawimawh fingerprint leh evidence awm thei tur zawng zawng pawh hmuh tur awm lovin mipui pungkhawm te chuan an lo ti khaw bo zo vek tawh mai a. Police te chuan an han bei ngil pawhin evidence atana tangkai thei tur engmah an hmuh theih loh phah ta a ni. Chutih rual chuan hnuchhui zuina tur engmah a awm love han tih mai chi ni miau hek lo le. Building a security duty chu thu an zawt fiah ta a. He security sawi danah chuan May ni 15 zan atanga 60 zing thleng khan pawn lam mi rawn lut emaw inchhung lam mi chhuak an awm miah lo niin a sawi a. Hei hian an hnuchhuina tur chu a sawr zim sawt thei dawn niin a lang ta a ni. Ruang hmu hmasa bertu Rajesh-a pawh thu zawh fiah nghal a ni a. Ruang chu khumah a zangthal zawngin a mu a. Bedsheet-ah chuan thisen a luang ngei nguai a. Puan var a sinin a bulah chuan school bag leh naute lem thenkhat a awm bawk a ni. Mak deuh mai chu heti khawpa thisen chhuak nasa si hi a bedsheet leh a bul vela thil awmah chuan thisen pakhat mah a kai ve hauh lo lai hi a ni. Choka lam dawhkanah chuan zu bur a awm vang mai bawk a. He zu burah hian thisen kaiin enfiah turin laboratory lamah thawn tel a ni nghal a ni. Inrawkna avanga tual thahna hi thil thleng fo a nih avangin inchhungah chuan thil bo a awm em tih enfiah a ni nghal zung zung a. Mahse mak deuh maiin Arusi phone tih loh chu eng thil mah a bo tlat lo a ni. Lab lamah enfiah tura thawn tur thil lak khawm a, che zung zung tur police lam hi rin ai deihin an tuan a muang a. Khuma ruang awm pawh hi darkar chanve dawn khawih sawn lovin a mut ngaiin a mu reng a. Hetih hun chhung zawng hian pindan pawn lamah chuan mipui an la awm nuai nuai reng a. Ngaihdan huai tak taka lo sawi mawlh mawlh tawk lah bo hek lo. A tir phat atanga Rajesh-a te nupain an fanu thattu nia an ngaih an awmpui pa Hemraj chu zawng nghal vat turin an inchhunga police te chu an lo ngen ve reng bawk nen. Inchhung chu a buai hian a buai nuai nuai a ni ber mai. Rajesh-a chuan a fanu thattu nia a puh hmutu hnenah cheng 25,000 pek a hreh loh thu police te chu a lo hrilh ve sek bawk a. Zing dar retah ruang chu postmortem tura lak a ni a. Rajesh-a u Dinesh leh a driver bakah Rajesh-a thian pakhatin ruang hi an zui a ni. Postmortem-na hmun hi a hnuah Dinesh-a sawi danin a tawpin ruang endikna tur hmanraw tha pawh a awm mang lo a, ventilation tak ngial pawh a awm loh bakah ruang mutna tur khum mumal tak ngial pawh a awm lo a. Dinesh chuan constable awm ve hnenah chuan Arushi ruang chu hmun danga postmortem sak mai turin a ngen a. Mahse a thusawi chu eng atan mah an ngaihsak lo niin a sawi a. Dar khatah in lama hruai phei leh a ni a. Ina ruang a lo thlen hnu rei vak lovah pa ber chuan Police hnenah chuan ruang hal ral vat a duh thu a sawi cham chi a. A ngenin a ngen tiin a, kan sawi sual awm lo ve. Tichuan tlai lamah hal ral a ni ta a ni. Police thenkhatin Hemraj-a an lo zawng ve mek bawk a. Nepal lam pana kal nghal ngawt lovin Noida ah chuan a lo lawm tak melin tiin a hmel hriat te an zawng leh phawt ta a. A makpa Noida inhlawh chawp ve mek a awm tih an hre chhuak ta a ni. Tichuan Police Station ah chuan koh nghal niin chutia chik tak maia a pu zawn chungchang an zawt ta chiam chiam mai chu a ngaihna a hre lo hle a. Rei taka chhan a zawh hnu chuan Police a chuan Hemraj chuan a hnathawhna te fanu kum 13 mi rawng taka thatin a tlanbo thu an hrilh ta a, mahse a mak pah chuan a awi lo hle a ni. Chutiang mi a neih loh thu te pawh sawi ve mahse Police te chuanin a thusawi chu eng atan mah an ngaihsak lo chu thuhran a awmna hrilh tura tiin an vaw ta chiam chiam zawk a ni. Ni hnih chhung chu a pu zawn nen chuan an inbe tawh lo a, a kalna tur awm anga hriat loh thu a sawi ve tlat bawk nen. Thil thar hriat chhuah tur an nei lo tih an hriat takah chuan Nepal lam panin Hemraj zawng tur chuan an thawk chhuak ta a ni. May ni 70 ah Rajesh chuan in police duty te phal neiin inchhung a tihfai tir a, tifai satliah pawh ni lovin a kumkar zawng zawng chu a nawhfai tir vek ta a. Tual thahna naran pawh ni lo, tum lawk reng avanga inthahna thlenna hmun heti khawpa hma tihfai phalsaktu Police te hian eng tak ngaihtuah ang maw? Hemi ni vek hian Arusi vam chu Haridwar lamah paih turin a nu leh pa te chuan an kalpui a. Labs lama enfiah tura an thawn tual thahna hmun atanga an thil lakkhawm result pawh a rawn chhuak a. Dawhkana zu bur an hmuhah khan Arusi leh Hemraj-a fingerprint hmuh a ni a. Khumah ve thung kha chuan Arusi dna bak hmuh a ni lo thu a ni. Tualthattu chhui mektute chuan thil hmuh chhuah thar an nei leh ta tlat mai. An thil hmuh chhuah thar chuanin thil awm dan zawng zawng a rawn her sawn dawrin tualthattu chu an zawn mek Hemraj a ni loin a nu leh pa te chu an ni mai lo maw tih rin dan a rawn hring chhuak ta a ni. In lamah chuan police te chuan chhui zui tur dapin in chu an veng reng a. Chutih rual chuan chhungkhat leina leh thenawm hnai vai lut chhuak an awm ve reng bawk a. Mihring zi nuai nuai leh boruak uap bawk si nen Arusi ruang an hmuhna madress inchhunga awm chu a rim an a tan hle a. Rajesh-a driver chuan police hnenah chuan madress chu inchung lama dah chho rih mai turin a dil a. A dilna chu police duty te pawh chuan an lo phalsak ve mai bawk a ni. Inchung lam pana madress an han zawn chhoh chuan Inchung chu tal lian takin a lo inkalh bur mai a. Chutih rual chuan tala ah leh inchung chhohna step ah te chuan thisen farna hnu hma hruk fai that mang loh a lo awm nuai mai bawk a ni. Chahbi zawng chuan an phe buai leh ta a. Mi thenkhatin Rajesh-a'n a kawl thun sawi a. Mahse an han zawh chuan a awmna a hriat loh thuin a lo chhang ve tlat thung a ni. Tala thisen kai chungchang police duty te chu hrilh ve bawk mahse, Anni lam chuan Madras an zawn chho a thisen an tih kai nih an rin thuin an lo chhang mai a. Han enfiah tum pawh an awm chuang lo. A hmuna police awm te chu inchungah an chho lo hrim hrim a ni. Chutia inchung chahbi an hmuh zawh tak loah chuan an building thenawma inchungah chuan Madras chu an han dah chho ta rih a. Tualthana thubuai chhui mek a ni a. Thil te tham ber pawh en liam mai mai hun a ni lo tih hre chiang ber tu Police te chuan tala a tu thisen nge tih pawh hriat loh enfiah tumna chu an nei hauh lo a. Hetih hun lai hian Rajesh-a u Dinesh leh DSP pension pakhat Gautama chu inchhungah chuan inleng te lo chiau au turin an awm ve a. Gautama inchung lama hawi khawthawng satliah tura a chhoh chuan a hma lama miten an lo hmuh tawh chu a han hmu ve ta chat mai. Hnuhma thar lam tih hriat tak chutia enfiah a ni miah lo tih Gautama'n a hriat chuan police duty te chu pan nghalin zilh pah hrilh pah titiin inchung lamah chuan an inzui chho ta hlawm a. Chahbi chu a ngai te tein an han zawng leh fe phawt a. A kawltu ber an hriat theih mai si loah chuan an chhu che ta a, inchung an han thlen chuan an rin lawk deuh rauh, rin ngam chiah si loh, ruang an hmu ta tlat mai. Chu ruang chu a lo chhe tawh hle a, hmel tia sawi tura lui pawh a nei tawh lo ni. A nghawng chu thil hriam taka zei tih hriat takin a lo kau huau mai a, a taksa chu nasa taka sawi sak hrep tih hriat takin a pawr hrup bawk a ni. Tu ruang nge ni tih finfiah tura an tih te pawh chuan en pawh an en tha ngam mang hlawm meuh lo a. A bul vela thisen farna hnu hma vel atang chuan In hnuai atanga terrace a hnuh chho a ni tih chu a chiang hle a ni. Haridwar a thang mek Rajesh-a te nupa chu police te chuan an ko let nghal chuk chuk a. An building kawt an rawn thlen chuan police te chuan inchung lama an ruang hmuh chhuah en dik tura hruai chho an tum chuan Nupuri chuan a lo hnial ta tlat mai. A fanu vap a la ken reng chu an peih hma chuan an building ah chuan an let theih tawh lo thuin a lo chhang a. Chutia tih luih theih lova an awm takah chuan an hmel hriat hnai vai tak an ina chuang kai fo thin mi pakhat chu ruang en dik tir niin ani chuan Hemraj-a ngei anih thu a sawi ta a ni. Ruang chhe tawh lam puam tan tawh chu autopsy tura lak nghal a ni a, result pawh hriat a ni ta nghal a. Hemraj-a leh a ruang hmuh hmasak zawk Arusi te thih hun chu a in ang a, a luah thil eng emaw a vuak niin chu chuan a thisen a block a, chumi hnu chuan a nghawng chu chem emaw surgical knife hmanga uluk takin a hrawk hrui zei chah ngei tum a zei a ni a, a hnu hma tang chuan pawr leh han zei sual palna engmah a awm lo va, Hemraj-a hi a lo tal eih lo niin a lang a ni. Hei mai bakah hian inchung lam panna tur kawngka leh kailawnah te thisen hmuh tur a awm nual a. Inhnuai lamah thah a nih hnuin a ruang chu inchung lama hnuh emaw put chhoh niin a lang a ni. A ruang an en dikna atanga a lan zel danin a pumah chuan chaw hmu a ni lo a, thil tuiril ml 25 chauh hmu a ni a. He thil hi a mak em em na chhan chu nitin amah chhawrtute chaw a pek zawh hnuah chaw a ei ve nghal ziah a. He mizan dar sawm vel hian a chaw ei tur chu ama pindanah a chawi lut a. A hnuah police te chuan he a zanriah ei tura chawi luh hi engmah khawih danglam loin a room ah an hmu bawk a ni. Uluk taka thil awm dan chhui a nih tak zelah chuan hnial rual loin Hemraj leh Arushi te chu hun inang chiah thah an ni tih nem nge ni ta a ni. Noida mai pawh a ni lo. Nepal lam thleng thlenga an zawn chu hun kha chen kha amah chhawrtute inchung maiah a lo awm reng te. An inneituten police te hnenah Inchung chahbi an kawl loh thu an sawi tlat dan te, ruang an finfiah duh tlat lo te leh tual thahna hmuna evidence awm thei tur zawng zawng a ching pen nan tih ni awm taka police te lo thlen hun nghak lo va, chhungkhat leina te leh thenawm khawveng te an ina an lo luh tir dan zawng zawng te hi ruahmanna fel tak tum nei ran chung leh police te chaihbuai tuma chetna a ang tan ta hle mai ni. Heng thil zawng zawng te atang hian tual that u dik tak chu tu dang ni loin Arusi nu leh pa te ngei chu an ni kan ti mai thei. Mahse thil hi a lan dan anga teh vek chi a ni lo ve thei tlat a ni. I rilruin thuthlukna fel tak a siam hmain kha minia thil thleng kha inchhui let leh lawk thei ang. May ni sawmpanga nitina hnathawka an ina lo kal thin Bharti chu zing hma takah in a rawn thleng a. Door bell vawi khat a hmeh ral ral hnuah Hemraj chuan kawngka a rawn hawn sak thuai a. Rajesh te nupa thawh hmain an pahnih chuan inchhung chu an lo tifai zo diam tawh a. Tukṭhuan pawh ei mai theih turin an lo peih diam tawh bawk a ni. Tichuan an ei kham chuan an nupa chuan hna kal turin an chhuak a. An rualin a fanu pawh chu school kal turin a chhuak ve nghal bawk a ni. Chhun dar khat leh a chanve ah Nupur chuan a fanu chu an school atanga lamin a pasal farnu Vandai te nen an pathumin in lamah chhun chaw an fak ho a. An chhun chawlh an hman zawh hnu chuan an hnathawhna lam panin Arushi chu an chhuahsan leh ta a. Zan dar sarih leh a chanve ah rawn haw in Dar kua leh a chanve velah pa ber pawh a driver Umesh Sharma chuan a rawn thlain an inluahnah hian garage a awm lo vangin an inpiah deuha Nupuri nu leh pa te in bula an motor dahna lam panin driver chu a inkhalh phei leh a. Dar kua leh minute 40 bawr velah Sharma chu motor chahbi rawn dahin a rawn let leh a. Hetih lai hian Nupur te nufa chuan dawhkan kilin zanriah an lo ei mek a. Pa ber pawh room lam atangin a rawn chhuak ve mek bawk niin a sawi a, rei pawh awm lovin a hawhsan ta a. Hemi hnu hian building vengtu security chuan tumah lut leh chhuak an awm tawh lo thu a sawi a ni. Zan danga an lo tih fo thin dan ang thovin an chhungkua chuan zanriah an kil ho leh a. An awmpuipa Hemraj chuan chaw eina te chu a tifai bawk a. Chaw an ei kham chuan mahni room ah theuh an lut a. A hnu rei vak lovah an nupa chuan an fanu pindanah lut lehin a birthday present atan digital camera Sony DSC W130 chu an pe a. A pianchama pek tura an lei sak ni mah se, a tuk lawk chu summer holiday neia chawlh hmang tur an nih tawh dawn avangin. A pa chuan birthday nghah chhuah tir kher a ngai lova a hriat avanga pe lawk ta an ni a. A lo aw ngawih ngawih thil pek a dawng chu Arushi chu a hlim em em a, thla pawh a la nghal chuai chuai a. CBI te records atanga a lan dan chuan he camera hmang hian zan dar sawmah a tawp ber nan thla lak a ni a. Tichuan dar sawm pakhatah Rajesh-a nupa chu room lamah an let leh a. Arushi pawh chuan Chetan Bhagat-a novel chhiarin a la meng a. An room-a an let leh hnu hian pa ber chuan an nu hnenah laptop-ah hnathawh tur tlem a zawng a neih thu hrilh pahin an fanu room-a wifi router an dah chu on turin a tir a. An wifi hi tum dangah pawh ama thuin a in off in a in on fo thin reng a. A nu a rawn luh pawh hian Arushi hi phone khawihin a la meng a ni. Mahse CBI ten an chhuina a lan danah erawh dar kua leh minute sawm hnuah a thi hmak tawh thung a. Hemi avangin a thianpa Anmol-a chuan dar 12 leh a chanve ah an landline ah a rawn call nghe nghe a. Mahse tuman an chhan lo vangin message a thawn leh a. Mahse he message pawh hi a tlang ta chuang lo ni. Heng hun lai vel hian Rajesh-a pawh mu lovin hna a la thawk tih hriat theihna chu a email thawn hnuhnung ber chu dar 11 leh minute 57 ah a ni a. Zing lam dar thum leh minute 45 ah tuma chu tho lehin Arushi wifi router chu a va off leh a. Heti ang tlai tawh va tho leh hi tunge ni ta ang tih hi zawhna awm ta chu ni. Hei chauh pawh hi ni lo. Arushi pindan hi pawn lam atangin a chhungte hian an kalhsak thin a. A chahbi pawh Nupuri hian a mutna bul dawhkanah a dah thin a. Mahse police ten zawhna an zawh tumin Nupur hian khami zan khan a fanu pindan kawngka a kalh leh kalh loh a hriat loh thu a lo sawi ni. Ruang an en dikna atanga a lan danah chuan an pahnih khan zing dar khatah thah ve ve an ni a. Chutiang ni si chu dar thum leh minute 45 a Arushi room a wifi va off tu khan khuma ruang lo let reng kha a hmu miah lo tihna nge tual tha du dik tak chu a lo ni reng zawk. A hnuah inchung gate leh apartment chahbi chu Nupuri te room ah hmuh a ni a, an fanu room chahbi erawh sitting room ah hmuh a ni daih thung a ni. Chahbi spare neitu an awm a ni thei ngem tih zawh a chhana hi aw tih ni ta se tu kawl nge ni ta ang? Rinhlelh tur hrang hrang police te chuan an dap ve bawk a, mahse tawpah Rajesh te nupa bawk chuan an kual lut leh zel mai ni. Phone record chhui a nih hnuah tualthahna thlen zing lam dar thum atanga daruk thleng khan Rajesh-a chuan a u Dinesh-a call a, ani hian an chhungkaw thian hnaivai tak Sushil call ve leh in Sushil hian police officer pension tawh Gautam-a a va call leh bawk a. Gautama hian number hriat loh tu emaw a call ve leh bawk a ni. Tum ruk lai hetiang hian an in call chhawng char char a. A fanu rawng taka tha a nih laiin bawi sawm tumna nei miah lovin zankhuain engtin nge phone a hman theih tih hi a mak tih loh rual a ni lo ni. Tualthattu hi amah ngei hi lo ni ta se, engin nge heti khawpa nun rawnga che duh tur hian siam ta ang le? Mi pakhat thihna pawh chhui chhuah a la nih loh lai a, chutia ruang dang an han hmu chhuak leh ta chuan boruak a ti chho sang zui hle a. Chumi rual chuan thu thar hriat chak reng reng a phu mur mur reng. Media lam lah chuan police te chu misual chhui chhuak thei lo leh hnathawk tha lo tiin an lo chirh theh ve sek bawk nen. Lusun chhungte lam lah bang bik lo, a lu hai thlak ngawt ta veng le. Nawrna a nasat em avang te pawh ni mahna, Police te chuan tual thahna mawhphurtu tur a dapin an dap a ni ta ringawt mai. Chutia an dap an dap takah chuan puh tur an hmu ta. Tun hma lamin Talwar chhungkuah hian Nepal lam mi tho awmpui an nei thin a. A hming chu Vishnu Sharma a ni. Kum sawm lai an lo awmpui tawh nghe nghe a. An khaw lama a haw chang hian a ai lo awh tur midang a chhawr chhawng thin a. Tum khat chu a thianpa Hemraj chu a haw chhunga a ai lo awh turin a chhawr a. Nepal lam atanga a lo let leh hnu chuan Talwar chhungkua chuan a ai awh a dah Hemraj zawk chu chhawr chhunzawm an duh zawk tawh thu hrilhin a hna tang chuan an lo ban ta mai a. A ai awh tura a chhawrin a hna an chhuhsak ta mai chu thinrimin phuba lak nan a thianpa chu a thatin Arushi pawh chu tipalh thil thuin a that tel ta ni tih chu police te rin dan a ni a. Finfiahna engmah an nei lo chung hian an rin dan chu media lamah te hial an tlang zar ta tho a ni. Tichuan Vishnu chu an zawng leh ta a, hmuh pawh a lo har lem lo khawp mai. An han dawp a, an han chhui chian hnu chuan tual thahna thlen zan khan Noida mai chu sawi loh, India pawh a lo awm reng reng lo mai a ni. Police te chuan inhnuchhui aiin an mi rinhlelh zawng finfiahna nei miah si lo a man a. Tualthattu a puh leh mai thin chu an thiam zawng a ang tan ta riau mai a. A hma ai zawngin media leh mipuite dem an hlawh leh zual a. Chutih rual chuan Arusi chhungte lam pawh an buaina a thuah ve ṭun mai. An fanu thattu zan chhuah kawngah thei ang angin hma an la ve mek a. Chumi rual chuan tual thattu nia mi tam takin an rinna chu nawh reh tuma an beih ve a ngai bawk nen. Thudik hriat theih ni bawk si lo chungin rinthu leh ngaihdan huai tak taka news leh chanchinbu ah thehdarh a ni ve reng bawk a. Police leh Arusi chhungte ai mah hian Media lam chuan mipui nawrna an hmachhawn nasa zawk a, a hun lai India ram pumpui deuh thawhin an ngaihven ber leh chatui ber a nih miau vangin mipui hriat duh zawng chhawp chhuah chu an hlawkna tur a ni tih an hai bik hauh lo bawk nen. Media lam chu private detective an ni ta emaw tih mai turin Police te aimah chuan thil hai chhuah kawngah an che na zawk tlat ta a, news mak pui pui lah a tam na rawh e. A case chhui mektute pawh chuan mahnia chhui zui ai mahin media lam thu thehdar chu an hmang tangkai zawk niin a lang a. Tichuan theory pathum awihawm tak si a rawn piang chhuak ta a, chu chu hei hi a ni. A hmasa ber chu Arushi chu a pa Rajesh Talwar a thah ngei ni tih chu a ni a. Case OC Guru Darshan chuan press conference nei a niin Rajesh chu a thawhpui nu nen an ui reh vangin a fanu chu thatin Mita lo hmutu Hemraj pawh chu a that ve nghal niin a puang chhuak ve ta rup mai. He thu hian nghawng pawh a nei lian nghal viau a. Mipuite chuan Rajesh chu tual thatu dik takah an pawm nghal thlap mai ni. Tum khat court atanga a lo chhuah pawn mipui kut a tuar nghe nghe a. A ui ren a ni a an puh Anita hi Rajesh te nen clinic khata thawk an ni a, kum 40 chhung thian tha an lo ni tawh a. A nupui nupur nen pawh an inkawm ngaih viau nghe nghe a ni. Police lamin an rin dan chuan a pa in ngaihzawng a nei vangin Rushi chu a rilru na em em a. A thiante bula han sawi a ngam bawk si lo nen. Fanu ang mai a lo en thin tu, nitin zantina a hmuh thin an awmpui pa Hemrasa hnenah chuan a rilru tawh chu a inbun ruak ta thin a. Chutia a inhnemna lamah chuan an inkarah thil eng emaw a rawn piang chhuakin inngainat nasa tiah mai ni lovin khumpui hial an lo chuang kai dun ta fo mai a. Ni 60 zan khan Nupurin a fanu room a wifi on tum a lut a chhuak lehlam chuan a fanu room chu a kal theihnghilh ta hlauh mai a. Chumi hnu chuan Hemra chu Arsi room ah lutin an mu dun ta a. A thawm chu a pain a hriat chuan a fanu room lam pan chuan a va phei ta a. Khuma a thil hmuh chuan a ti thin ur hle a ni. Room ah a golf tiang chu va la in Hemra chu a vaw ta chawrh mai niin police te chuan an sawi a. He thil hi a awihawm viau a, thil ni thei tak pawh ni. Chutih rual chuan thil hi a lan dan ang vek erawh a ni lo tih hriat reng a tha a ni. Tual thahna hmanrua nia police ten an sawi. Golf tiang hi Rajesh-a hian police te kutah a hlan a. Golf tiangah hian thisen pakhat mah hmuh a ni miah lo thung a ni. Tichuan Rajesh-a chu man a ni ta a. Kum 2008 May ni 23 ah mipui lam chuan tanchhan dang an nei ve leh ta. A hma zawnga Rajesh-a demtute khan police te chu an dem ve leh ta thung a. Thil tisualtu ni lo an man niin an puh ve leh a. Police lam dem an nih leh takna chhan ber pawh inchung zuala ruang hmuh a nih khan uluk takin a bul vel kha police te khan an en loh chu thu hran. Fingerprint an hmuh chhuah ve te pawh forensic lab lamah enfiah tura thawn an ni lo a. Pheikhawk thla an hmuh pawh a thla an la reng reng lo bawk a. Hnuchhuitute chet dik lohna mipui tam zawkin an hriat belh zel hnuah phei chuan case chu CBI te kutah hlan a ni ta a. Rajesh pawh bail-in July ni 11 2008 ah chhuah a ni ve leh ta a ni. Case chhuizawmtu tur CBI team-ah mi 25 te chu Arun Kumar chuan a kai hruai a. A hmasa ber atan Arusi camera chu chhui chian hmasak ber an nei ta a. A hma lama kan sawi tawh ang khan he camera hmanga thlalak hnung ber hi zan dar 10 leh minute 10 a ni a. Mahse an han chhui chian tak deuh hnu chuan He camera atang hian thlalak engemaw zat chu delete a ni tih hmuh chu a ni leh ta. Thlalak in delete ta te chu tual thahna nena in hnam hnawih thil nge? Click sual satliah avanga delete tih uluk taka zir chian leh fe a nih hnu chuan eng thil danglam mah hmuh chu a ni leh ta chuang lo a ni. Mahse CBI te chuan in chuti mai a beidawn san an tum hauh lo mai. Arusi leh a nu leh pa te room hi inhmatawn chiah awm a ni a. Inthahna satliah mai pawh ni lo. Rawng taka inthahna a thlen zan khan engtin nge a ep chiah awm a nu leh pa te khan an fanu thawm kha an hriat loh theih tih chu chhui zui a ngai leh ta a. Hemi chungchang hi Rajesh-a zawh fia a ni a, ama sawi dan chuan khami zan dar 12 hnu khan an nupa chuan mutui hle a. Chu mai bakah an room-a an air condition chu a hlui deuh tawh vangin a bengchheng thin hle a. Zan dangah hrim hrim pawh pawn lam thawm engmah an hriat ngai loh thun sawi a. Arun Kumar chuan finfiah ngei duh ta a ni. Room chhungah chuan AC on chungin kawngka an kalh a. Rajesh a sawi ang chiah chuan thawm chu hriat a lo har khawp mai. Mahse he experiment a CBI ve meuh te chet dan hi a nuihzat thlak riau mai. Tualthahna satliah lo tak an chhui mek a ni a. Pawn lamah chuan thawm lian tham tak siam ta lo chuan fork pakhat chhuatah an thlauh bauh bauh a, chu te mai chu ni. Tichuan room chhung lam atang chuan a pawn lam thawm a hriat theih loh tih chu an finfiah ta niin an sawi ni. Thil ni thei awm ang apiang an finfiah zel takah chuan CBI te pawh an lu a hai ve tan ta lek lek mai. An chhungkaw chunga chuti khawpa che duh tur mi an awm thei ang em? Hmelma an lo nei reng te hi a ni zawk lo maw tia an han chhui leh tak ngat ngat hnu chuan a hma zawnga hming lang ve miah lo mi pakhat an thur chhuak ta nalh mai. Doctor Rajesh-a clinic ah hian Krishna tih hming pu mi pakhat hi thawk ve thin a. May ni 13 khan a patient pakhat tha an siam sakna lamah Krishna chuan tihsual palh a lo nei hlauh mai a. Hemi avang hian Rajesh chuan mi awm tam lai takin a hau hrep a ni awm e. Chutia mi tam lai taka hauh a nih chu Krishna chuan tlawmah laiin phuba lak nan a fanu chu a thahsak ta mai tihna a ni thei ngem tih chu hriat chian leh ngai ta a ni. Clinic a thawk ve dang pawh chu zawh fiah niin an sawi dan chuan hauh a tawh ni khan Krishna chuan thinrim takin a la hre ve khawp ang a lo ti a. He thu an han hriat belh leh zel takah chuan a rang a rangin Krishna chu thu zawh fiah tura man niin lie detector test neih tir a ni a. Thil tisualtu nia an rinhlelh vanga man an ni a, mahse test an neih hianin amah lam reng reng a insawi lang ta reng reng lo mai a. A hma Noida Police ten press conference an lo sawi tawh ang tho khan Rajesh-a chu tualthattu a nih thu a sawi ve leh ta hlauh thung a. An ringhlelh viau mahse finfiahna engmah a awm miau lo vangin an chhuah leh ta phawt mai ni. Hemraj-a room chu a hma ai uluk zawkin an han enfiah leh ta a. A room a awm tawp ber zan khan amah chuin a awm lo tih an hre chhuak leh ta. Heta a awmpui hi tute nge niang tih an chhui leh nghal a. Doctor Rajesh-a partner te awmpui Rajkumar-ah chuan an mit a fu leh ta chat mai. Hemraj-a leh clinic a thawk Krishna leh Rajkumar-a te hi an inkawm fo a. CBI te chuan in thil ni thei nia lang chu hetiang hian an han duang leh ta a. Khami zan khan tal uar se chhung an mut hnuah Hemraj chuan a thiante pahnih chu a ruka inchhunga hruai lutin zu an inhau a. Rajkumar-a zu kham lo laklawh chuan Hemraj chu zu ngaihtuah belh turin a tur sek ta a. Ani tih ngaihna hre lo chuan a pu zu dahna lamah chuan kalin zu a va la ru ta a. Chaw ei dawhkanah chuan an pathum chuan an inhau a. Zu rui ngaihsam tak mai Rajkumar chuan a Rusi room ah lu rawt a. Krishna pawh chuan a ngaihdan chu i he lovin a lo tawmpui nghal vat bawk a ni. An pahnih chuan a Rusi room ah chuan thawm dim takin an va lut a. Khawi an tum mek laiin ani chu lo harin a au dawn ta mai a. Krishna hamhaih chuan Nepali chem khukri hmangin a lu chu a khawng ta pawp mai a. Chuti lai tak chuan Hemraj chu a rawn lut thut a. A thiante che dan a hmuh chuan Rajesh te nupa ko a tum a. Mahse an thian dun chuan Hemraj chu inchung lama titi pui tura thlem titi vo titihin an hruai chho a. An chhoh pah chuan Arusi thisen an kut leh chema kai te chu kailawn leh railing ah te chuan an ti kai nual mai ni. Inchung kawngka an thlen chuan Hemraj chu a inrin loh lai takin khukri chuan a lu ah an chhu ve leh ta nghek mai a. An thil tiin nghawng a neih len tur zia an hriat chhuah meuh chuan thil chu a nih tur ang a ni zo vek tawh a ni. Chutichuan inngaihtuah fimin Talwar te chhungkaw thil tih anga lantir tumin an che tan ta a. Khukri chemte chuan an thianpa nghawng chu inchi khata thukin an zeh a. Chumi hnuai inhnuaiah chukin khum a ni khaw hre lo a let reng a Rusi nghawng pawh chu khukri hmang tho chuan inchi khat thoin an zai leh a, in hnung lamah chhuakin an tlan chhe ta a ni. Hetiang hi thil thlen dan lo ni ta teh reng se, uluk taka mi nghawng han zai thei tur mize pu an ni reng em tih an sawi leh lawk dawn teh ang. Rajkumar hi mi awmpui, inchhung sekrek khawih thin a ni a. Thil hriam lam chu thu hran, hriau pawh hlau ngawih ngawih. Injection ai chuan damdawi ka ei mai ang ti chang chang ang chi kha a ni a. Krishna ve thung hi chu hospital a thawk, surgical knife pawh khawih fo thin a ni ve thung a. Mihring taksa han zei vel te pawh a tan thil thar a ni lem lo ni. Ruang pahnihte nghawng zeina hnu hma awm dan atang khan a zeitu chu mi zei lama tawn hriat lo nei tawh thin kut hnu ngei ni tih hei rual a ni lo a. Krishna chu lie detector test ah khan a daw ngei niin CBI te chuan an ring leh ta a. Lie detector test hi accurate vek ngai lem lo tih ngaithlatu lam ten kan hriat tel a tha awm e. Anni bakah hian mina hnathawk ve tho Vijay Mandal pawh tualthattu zingah hian a tel ve ngei rin niin man a ni a. CBI te ngaihdan hi a nih theihna chen awm ve bawk mah se, mita hmutute leh tualthahna hmanrua emaw finfiahna pakhat tal pawh han tan chhan tur engmah a awm ho lo thung a ni. Tichuan an thian thum chuan man niin dawp chhuah tumin CBI lam hian thil an tawktar hraw riap riap hle a. A hnu lamah phei chuan inpuantir ai mahin tualthatua inpawmtir an tum zawk niin a lang lek lek tawh zawk a ni. Lie detector pawh ring zo tawh loin narco test hmangin an dawp leh ta a. Narco test ah hian damdawi chi khat thu dik sawina tui ril an tih mai. Sodium pentothal chu mihring taksa ah an chiu lut thin a. Chu damdawi chuan mihringin kan harh fim laia kan sawi duh miah lo leh kan sawi duh miah lo te kha min sawi tir ta thin a. Kan thluak khan insum karna nei miah lovin a chhunga thil awm zawng zawng kha a rawn puang chhuak ta thin a. Mahse mihring taksa hi a inang vek lo a, chuvang chuan he damdawi pawh hian kan taksa fan chhuah dan leh kan consciousness a khawi nasat dan pawh a inang vek lo a. He narcotics hmanga inpuanna hi Supreme Court chuan tanchhana hman atan a pawm lo bawk a ni. Krishna-a'n he test a neihna atang hian thil dangdai tak sawi chhuah a nei a. A sawi danah chuan CBI te chuan tual thattua a inpawm a neih chuan kum sawm chhung chauh zel bang a zut tur thu a hrilh niin a sawi a. Tual thahna thlen hma deuh hian Rajesh-a chuan CBI te chu phone hmangin rei tak a bia tih hmuh chhuah a ni leh ta zel bawk a ni. Hemraj Khan-in a thih hma ni hniah khan hmanhmawh takin a thenawma nu pakhat va hmuhin amah leh a hmelhriatte nunna a derthawn thu a hrilh a. Chu nu chuan police emaw amah chhawrtute hnena hrilh tura a lo rawn chuan awmzia nei lo thuin lo chhang a. He a hlauhthawnna chhan hi tumah a hrilh lo bawk niin a lang a ni. Heng thil zawng zawng hriat chu a nih leh takah chuan Rajesh-a te nupa chu rinhlelh list number one ah an awm leh ta vang mai a. Narco test vawi hnih lai neih tir niin nupur pawh lie detector test neih tir leh a ni a. Heng te zawng zawngah hian tualthattu an nih theihna tur engmah hriat chhuah an nei leh ta chuang lo. Tichuan tal uar te nupa chu an fel leh ta phawt mai. Hetih hun lai vel hian CBI lam chuan Krishna chenna in chu a vawi khat nan an dap a, chutah chuan thil hmuh chhuah an nei ta. A hma lama tualthatna hmanrua nia sawi Nepali chem khukri leh lukham case a thisen kai hmuh a ni ta hlauh mai. Case chhui a nih chhung zawngin a vawi khatna atan evidence hmuh chhuah a ni ve ta hlauh chuan a chhuitute pawh phurna thar a pe leh tan ta a. Beiseina pawh an nei sang tan ta viau mai. A tir te atanga thil chi hrang hrang test tur awm ang ang te kha mi pakhat kutah pek zel a ni a. A chhan pawh hmun hrang hranga test kual tir a nih chuan buaina a awm theih hlauh thawnna avang a ni. Chu an thil hmuh chhuah thar pawh chu a hma lo endik tawh thin tu hnenah thawn leh a ni a. A result chhuah hun tur tlumte thlira an thlir lai mek chuan thu lawmawm tak a rawn thleng ta. Lukham case a thisenah chuan Hemraj-a DNA an hmuh ngei thu CBI ten an han hre zet chu an phu suau mai a. A hmawr an bawk fel thei dawn niin an inngai hman tawh a ni. Tichuan le, a hnu ni thum hnuah Krishna leh A thiante pahnih chu court ah hruai an ni a. Lukhama Hemraj-a DNA ni a nem ngheh tawh chu Krishna te ukil chuan a fiah leh zual nan test a phut leh a. An han test tha leh te te ta a. Tichuan result rawn chhuakin Hemraj-a DNA aw zawng a lo ni lo ni. Labs lamah hian a tir te atanga an thil hmuh chhuah zawng zawng thawn luh vek a nih avangin Hemraj-a room-ah DNA an hmuh tawh sa bag-a an dah that. A pawna Hemraj tia an chhinchhiah kalh leh Krishna room-a lukham thisen an hmuh chu bag khatah an lo dah kawp chu lo niin. Lukham-a mi chu Hemraj-a DNA ni lovin a lukham neitu Krishna DNA nge nih thu labs lam chuan sawiin an thil dah fel tawk lo vang a nih thu an rawn sawi ve leh ta a. A hmawr an bawk fel tawh tura ngaih a nih laiin chutiang thil an thleng leh ta thut chu mak tih loh rual a ni lo ni. A bul atang bawkin engkim chu chhui leh ngaiin a awm leh ta a. Hnuchhuitu lam chuanin thil hmuh chhuah neuh neuh chu an han nei ve bawk a. Mahse, thu delh kilh nana hman tlak engmah a awm lo zel a, an chhui thuk poh leh a buai telh telh a ni ta ber mai. Tichuan a vawi hnihna chhui mektu CBI team te kut atangin case chu team dang hnenah hlan chhawn a ni leh ta a ni. Kum 2009 Agile Kaula team te kutah hlan a ni a. He pa chanchin hi han sawi zau lawk ila, Kaula hi Special Investigator a ni a, a case buaipui tawh reng reng chin fel loh a nei ngai lo va. A rilru a pek tawhna lamah chuan zan pawh mu mang lovin a chilh pum hlum thin mi a ni. Case ngaihventute zawng zawng pawh hian Kaula chungah hian beiseina an nei sang nghal hle a. Tichuan a team te nen chuan a hma lama lo chhui tawhtute thil hmuh chhuah tawh sa zawng zawng rinchhan lovin a thar diahin case chu an han buaipui ve leh tan ta tak tak ta. Tualthattua an rinhlelh midang chhui zui ta lo chuan Arushi nu Nupuri bik chu an thlur bing ta thung a, vawi tam tak chu an zawt fiah a, an inpuan tir theih beiseiin a vein an ve a ni ber a. A thian kawm ngaih tak pakhat pawh thurualpuiah an sawm nghe nghe a. Mahse he pa hian a thiannu Nupuri a ringhlel tih a hriat hnuah a pui zui duh ta lo a ni. Kola rin danah chuan Rajesh-a'n a fanu leh a nawmpui pa a thah zawh khan a chet zel dan tur ngaihtuah engkim ruahmantu A thluak bur ber chu Nupuri ngei niin a ring a. Arusi ruang postmortem a neih tum khan Rajesh-a u khan doctor hnenah a tunu postmortem result-ah sex lamah kaihhnawih thil a awm a nih chuan ziah tel sak lo turin a ngen a. Hei hi a chhan chu Arusi kha sex hmang fo thin tawh a nih avang leh khami zan pawh khan a serah mipa chi a awm vang niin tualthahna thlen zan khan a pa chuan a fanu a thah zawh khan A serh chu uluk taka hrufai thlap turin Nupur hian a hrilh bawk niin a ring a. Mahse hei pawh hi rin dan mai chauh tho a ni. Tichuan Kaula chuan Rajesh-a te nupa chu narco test leh lie detector test nei turin a phut leh a. Mahse a hma ang bawkin an fihlim nupa leh ta. Amaherawh chu a hma lama an lo hriat chhuah loh thil thar an nupa inkar buaina hriat chu a ni a. Mahse an case chhui lai mekah chuan tangkaina a nei lo nia an ngaih vangin tar lan a ni ta lo a. A hma ang tawin Kaula team te pawh chuan solid evidence an nei leh ta bik chuang lo ni. Tualthahna chungchang court a rel a nih reng reng hian evidence saw tur mumal a awm loh chuan inrinhlelhna leh inpuhna vang ringawtin thu tawp siam a ni ngai lo va. A hma case suitu hmasa lam buaina leh an hlawhchhamna pawh kha hemi vang hi a ni a. Chuti chung chuan court ah rel a ni leh ta tho a. Hemi tum hian Rajesh-a te chhungkua chuan Police ten Krishna room-ah khukri leh lukham case-a thisen hmuh a nih chungchang kha a vawikhat nan court room chhungah an hre ve chauh a. An thil hriat chuan a thawngin an thin pawh a rim ngang mai. Eng anga rinhlelh kai pawh lo ni mah se, an fanu thihna chungchanga thil hriat tur awm ang ang hriat ve chu phu pawh an phu ve a, an lungawi lohna pawh hi a awm ve viau ta ve ang. Tichuan kum 2011 ah trial neih a ni tan a. Angel Kaul chuan tualthattu chu Rajesh-a te nupa ngei ni tih court ah hetiang hian a sawi ni. Kha mi zan khan wifi kha Nupuri khanin va off leh anga insawi chung khan dar thumah wifi kha hman a ni a. Chu mi hnuah zing dar rukah hman a ni leh bawk a. Mahse tal uar lam chuan current chian loh vangin amahin a in off theih ve tho thu tanchhanah an hmang ve thung a ni. An insawi zel dan chuan an internet router chu a hlui tawh hle a, a chang chuan amah pawhin a lo in on off fo thin a. Mahse CBI lam chuan khami zan khan current a mumal thun sawi a. Chutih rual chuan a tukah pawh tal uars te sawi ang tak tak chuan wifi chu amahin a in on off thung a. Chung zawng zawng hre vek tho chung chuan CBI lam chuan wifi chungchang hi tanchhanah an la hmang ta cheu tho a ni. CBI te tanchhan dang leh chu zingkarah an inah hnathawk lo lut tur balcony tanga nupurin chahbi a pek kha an tual thahna an nupa chhui zui theihna tur awm ang zawng zawng tih felfai nana hun pawh sawi a duh vang mai mai niin an sawi leh a. Hei hi a awihawmna chhan chu a hnuah an finfiahna kawngka te kha inchhung lam atangin nupuri chahbi thehthlak hmang khan a hawn theih vek a. Chuti chunga pawn lama awm hnenah chahbi zu thehthlak kher tulna chhan kha enge ni ta ang? Hemi chungchang hi Talwars lam chuan hnial kalh ngaihna an hre ta bik lo a ni. Thinrim thutna avanga tual thahna niin a hnu lama thil thleng zawng zawng te chu uluk taka ruahman lawk sa diam niin CBI lam chuanin an sawi a. Hemraj leh Ursi phone an hmuh zawh tak miah lo pawh kha. An nupa hian evidence thup nan an tichhe dun ta niin an puh bawk a. Pa berin a fanu ruang hal ral vat vat a duh danah leh inchhung tihfai a duh hmanhmawh em em dan te kha evidence tihbo tumna chiang tak niin an sawi bawk a. He puhna hi Roses-a chuan inchhang letin Police pakhat phalna la thlap chunga a tih niin a tang ve thung a ni. Phalna a lakna nia a sawi Police pawh court-ah inlan vein hemi chungchang an zawh chuan Chutiang engmah ka hre lo tiin a tang ve thung a. Nupuri te nupa tih loah a ruang hmu hmasa bertu an ina hnathawk thin. Bharti pawh court ah inlanin a hma lama a thil lo sawi tawh zawng zawng chu Talwars ten sawi tura an tih anga sawi mai chu a nih thu sawi ve leh a. An trial neih chhung hi a rei hle a. Kum 2011 ah tanin kum 2013 chhung chu thutawp siam hleih thei lovin a awm a. Tichuan 2013 ah court chuan inthutlukna a siam ta a. Rajesh leh Nupur Talwar te chu an fanu leh an awmpui pa thah thubuaiah thiam loh chantir niin damchhung lung intang tura an chung thu rel sak an ni ta a ni. Mahse, thla hnih hnuah an nupa chuan rorelna sang zawkah an thubuai chu ngaihtuah that sak turin an thlen ve leh a. Tichuan October ni 13, 2017ah Allahabad a High Court chuan CBI te hnuchhuihna chu finfiahna tanchhan tur felfai tak pakhat mah awm lo vangin Talwar se chung thu lo rel tawh sa chu sutin kum li chhung Dasna tanina an tan hnuah chhuah zelen an ni ta a ni. He case a rinhlelh kai zawng zawng tan un chu a chhe ta vek ti ila kan sawi sual awm lo ve. Tualthattu nia rinhlelh an lo man tawh Krishna te thian thum chuan hemi hnu hian hnathawh tur an hmu zo tawh lo a. Rajesh-a uiren a nia an sawi. A thawhpui doctor Anita leh a pasal pawh an hnathawhna atanga ban an nih bakah medical field-ah hnathawh tur hmu zo tawh lovin an awm ta mai mai a. Talwar-sa nupa lah court-ah an inlan lo leh zel bang zutin an kartawn sek bawk nen. Nunphung pangaia nun leh chu an tan thil theih loh hul hual a ni tawh a ni. Heng zawng zawng bakah hian miin a hna thawk a, a chhungte chawm a, Mi chhiahhlawh awm ve mai Hemraj-a thihna chu Nepal lama awm a nupui fanau, pa ber thaw chu a innghat a khawsa ve naw naw te tan chuan tawrhna nasa tak a ni a. A ruang an hmuhna a fingerprint leh pheikhawk thla te chu chhuizui tlak a ngaihsak a nih miau lo vang leh a thihna aia Arusi thihna police leh CBI te an insawr bing zawk miau vangin mihring theuh theuh thihna ro ro ah pawh Chhiahhlawh zawk thihna chuan ngaihven a hlawh lo zual bik em em a. Case an chhui chhung zawng pawhin media te chuan a thlalak pakhat chauh an ti lang a ni. Vawiin thleng hian he case hi chhui chhuah a la ni ta lo fo mai a. Chhui chhuah a nih kher pawh a rinawm tawh lo ni. Han ngaihtuah thuak thuak chuan tual thatu dik tak chu Arusi nu leh pa te ngei kha an ni tih mi tam zawk chuan an sawi thin a. Mahse, tual thahna reng rengah serial killer an nih ngawt loh chuan chhan nei lovin tual thah an ni ngai lova. Rajesh-a te nupa in interview an neihnaah an fanu rawng taka thattu chhuihchhuah sak tura an rin ngawih ngawih. Police leh CBI te chu an dem hle thu an sawi a. A sar hu laia an inthlah dahna vang niin an sawi bawk a ni. Arusi case hian mite ngaihven a hlawh em em a. Bollywood chuan inkhum 2015 khan Talvar tih film an siam a, hman kum lawka boral ta Irfan Khan pawh a chang nghe nghe a. Hei bakah hian HBO lam pawn documentary an siam ve bawk a ni. Ram dangte chuanin thil te tak te te atang pawhin tualthattu an chhui chhuah thu kan hre fo a. Thil theih loh ni hial a lang te pawh an chhui chhuak leh mai zel a. Kum tam tak an beih hnuah pawh Ursi case hi chhui chhuah lovin a tham ral mai dawn niin a lang a ni. India ramah hian tualthahna case chhui chhuah loh engmaw zat a awm a. Kan Mizoramah ngei pawh hian ruang chhar nawlh nawlh, thah tih hriat ngawih ngawih, chhui ve deuh reuh, zu ziral ta mai mai pawh sawi tur kan hre nual ang. Pathianin duh taka a siam theuh si hi kan tawp dan a inang lo vek dawn a. Chutih rual chuan mahni mihringpuite nunna chhah saktu, An finna leh remhriatna avanga man chhuah tak loh tam tak an awm rual hian chhui zui peih tak lo vanga zalen hlen ta hi engzat tak awm ang maw?